ton hriat lor khom ziak tu MJ Darngon lui kalna mi panau pang thla he thil ve thung hi chu kapu thian pa pu wanal bela ton hriat ani ve thunga kapu ne nan ti tuma soi chuani ama soyangin soile tamaila kumsang ka jakwa somriat pathum kumaka ton dai to kha ni a chung hun lai chuan keipo kala hrisel tha in kala chak thavio nge a kan falai thang rema anuina pai lai ni ipikap thuami rai no hian chakai rop tlat maya voi tamman sak turin ngen fowa a soingun ta ke ma wang chuan nupui te rop ber chakai chit tur chuan dam diai lui lampanin ka thok chuak ve tange nge a dam diai lui hi lui lian lutuk lo ani a furwa tui tamlai ro chuan lo om tham tak ani ve tho alima tang hamei dum don trial thlengin tam ve viau maya li thuk tak tia soi tur om lo a thuk lai ber po patling om chen vel chawani o me chakai po mi te soi manga chuan a om ve nuala ma sen lian wak lo thung khuwa tangin a hlaltuk lo bok nen me hliang mun hun om vela chuan ka thok chuak chawa amuna khuang ha thim le tho ngai do na chungte wang chuan ka man ho te chiam lo ani dam diai lui ka thlen meu hi chuan lo sul ho huna pel hret ta o me lui mong lam zo thlazelin ai bu ka ken chu ka chia thlazel boka len ka king tel bok nen tle mali lian ve deuh chu ka deng pa zel bok mau bur sa ting ka sanghaman te chu ka thun zela ka ai bu po ka chia zo ta thaka du thu samin khola thim chiang lo bok nen lungpui chunga chuan thuin meizel ka zuhlat thlata chutieng dang mangai to lem lo ka thut ngoi wang lai chuan ka omna thlang lama hian patling tong nok thom ka hreta midang lui kalan om ve ni ringin kalo ngai chang dewa an thom ka hriat na chu ka omna thlang deuh lui koilet liam mai chuning ka hria anin ko longa anin bemol mol boka chutian tong ka ngai thlak reng lai chuan ka hming pum ngei mai hian wanlal bel tin minong ko tamai ni chu kan khuwa mi te thon ni ringin ei lo pa chuan tu tengen ni chu ka hanzot ve nga la ma se ka thom hriat chu themen soyang mai hian are zui tlok mai ani muam da vel zet tur ka han nga khotlai le nu po chuan thom riwa eng ma hriat tur om zui lova ka ngai chu a thalo ang reng viau mai a tu te tak chu niang mo tiril lu nau chung chuan ka ai bu chi en tur chuan ka in buat sai tan ta a mei cher chikain ka dap chho tan ta ni thui po ka zo chho ma hok chuan ka man tan wala mi te soi thin ang tak takin chak ai zong an tam mel viawa ma se an lian lo hlom viau mai ka zo chho thui zela man tura loi ka nei ta ho lo ka ai bu chi chun lo ei zo thak ka thom hria ta wang khan ka khotlai rei ta deuh bok nen an puk chunga an lut le manani nge yang chakai man tura bar om talo chu lenden lama ka tuan ta a tle mali lian ve deuh nia ka hriat chu ka deng pa chho zela sanga po ka man bel le tanual mai thui po ka zo chho le ma chuan lian ve angreng taka ka thil mu chuan min ti ding chiang viawani lui kam de pa chuan chakai panga vel tur hi an kom koro lo in phel dar nia ya an bo puilen ke tangvel te chu alo dar nuai bok tin tuipo chu an daina lari lo ti hriat tak hian alanu bat mai ani min ma khalan om ngei nia ka hriat chuan ka sadeu phat maya ka thom hriat te khan engtin emo min helin min kal khalani chu ka ring ta ber ti chuan thinrim ru tau chung chuan tu tengen ni hriat ngei tum chuan ka pan chho ta moka lenden po ka ngai sak to lo chutia lui nar lampana ka kal chho mok lai chuan ka hmalo ka lung pher lai ve deuh tak in pha duai chunga chuan ke hniak ka hmuta tlat mai ni chu ma se chu ke hniak chuan ka ngai tu na ti boi viau mai a chan po no pang ke hniak ani wang ani tin phei ko ka bun lo ti po a hniak ka tang chuan a chiang viau chu tianga ke hniak ka thlek deuh wang lai chuan ka din na chak deuh lo ka lian ve angreng taka tang chuan thoma ron chuaka ka hoi chho zui thuaya eng thilemo war deuh hrup mai pil tur hi ka mei cher enga chuan ka han man chia
ka thil mu na lam chu ka pan chho nga la heli hi patling om chen vel zeta thu ka ni ve a dam diai luya na chuan li thuk ve berani atui chu nu te ma wangin li chuat engma a mu thei lova ka thil mu chu sanga ni ka ring ta a ka mei cher so phun sau savin lendeng tur chuan ka in ruam mana ka deng zui tareng boka ka len han nu chua mai ka han tum chu asak tatlat mai ka ke cheprem te teng ka han nuk le deuh soka chuta chuan ka bei sei lo lutuk thil ka muta ni no pang kut ni ngei tur cher thiak mai le dang war luap mai hian ka len chu lo vuan beta aban re khleng vel chu ka nuk chuak ta o me chu thil ka mu zet chuan ka nung tol dora ka tre chuak that bok ka len po ka thla chiang viau maya ka mit vai mai ni lo ti chu ka chiang ve khop mai ka len han tlan san ngot mai chu dik thein ka shebok si lova dim deuh tak chuan ka han nuk le hret ol sam tak chuan ka nuk chuak le ang loi si ka len chu ka tumtel tha sok soka ka akzui thana chulai hmuna omreng chu thil thanin ka hretalo luipo thlak na kong peng lampan chuan ka kal chho zui nga la chungri la eng thile mu tak hian min tham er maya eng ti ma nuam ka ti to lo ka thawa min man tlatani ber pen som bor vel ka pen man orang tia chuan ka hnunga hian eng thile mu hian minun vom takau maya ka ding zui chot rang takin ka le hoile thuaya ka kalsan tak lilai taka chuan mi pano pangcher thiak mai le doldang tak mai hi alo ding reng mai ni chu a mel mai chiang takin ka mu thei lo nangin kumsom pani thanga kumsom panga inkar bor vel ani karing kanin mel dun kar maya chutia ka en ve reng lai chuan tuya chuan a pil lut le tariai riaya a pil bo le tamak mai ni chuta zet zong launa chuan miron tuam hlupa ka tha te chu a khur zoi ani ka thakhur na sal tu ka wang chuan ka duang poin ka kal chak thei lo hiala nunglam hoi kir to hlek lo chuan ka kal sok soka ka nunglama te chuan thom ka hrerenga ka ipte puite hi aron phi le sok thin mase ka hoi kir to lova ka ding khomuang hek lo khodai ka thlenin min kian san ve ta chawani inchung ka lu rualin ka khua sik zui nga la chulkar ni chuang ma tur chu ka bok sop pha nge ni ti in pa bela chuan athil ton chung chang chu min hril arem chunga shamilai chua amasa in pile puten shami tian lo soi thin hi thang thar te zinga shelo kan om fur to ome an soi fiam masale lokila shami yan ti chu leinuai om thina ni a mit nge mu to in ti te chuan thingzung ang deuh mihring pian mang ang lek ani thun soi thin kut le ke ni ngei tur te po nei ve thlapin thisen po nei an ti hial mai pi le pu te chuan mu thiang lo le van doi na thlen tuan nga ya shami lai chua hi an thil hlau ber zinga mi ni nge tuna karon soi tur hi kapi kap zingi min shilani a nula tan hriat chho tan tir kholhui laman omlai thil thlengani ome kapi hi nuti ti thiam tak mai le tongkau che sual nei manglo ani a chu chuan alan chian tir ni beraka hriat chu dot phuat chop mai soi ngai lo ti chu ni midangin an thil ton maksakan hril te hian atong tu te ai ma hian a soi chhong thiam jok thina kapi na soi chhon an hriat le meu hi chuan an ma ni ton ngei po ni se ngai nom ti deuin an ngai thale thei tlat zel tuna ama soyangin soile taila rambuai in tran tir lai vela thil thleng kha ni a christian na te po mel hriat to in pi le pu ten thiang lo le pui thu na thilan lak tam tak te po christian na chuna ron vo thiatin kan palzu ta hoile thla kan hlau to lo nei thiang lo ram te kan lo soi thin te po christian ma sa te chuan an nei ngam zela an chunga thil thalo thleng zui ngai lem lo christian na chuan zale na ron keng te la hoile thla pui thu na chi sang ten min phuar vel na zong po aron vo thiat veka zale na dar vokin om ta an lo wa na zong lu ro thinglu bul ti ang reng te lo om poin eng he huwa man ngai to lova an wat lui mia maya an chunga ngai bel tur thil thleng po om zui chuang lo chu tiang bo ruak kan ton chho mek lai chuan kan khuwa chuan thil mak sak le danglam taka thleng le tatlat mai
chu thil chuan pui thuna thil then khat hi chu nual suat ngot chi ni lo ti polan chian tir viewing ka hria a chanchin kan soi tur ber rem chunga hi mei thai kap triali fapa ni a keini ai chuan kumhni velina u zo ka ni apa rem thanga hian se en rual velani laina boral san to a apa boral dan chungchang po hi soyatam viawani rem thanga hi pui thuna thil reng reng chotak khu ka khuk pui ngai lo le paljam vel mai thina ni a tum khat chu nu sham thlolai vel hian awaw chunga si chu hai chiam maya chakai po man nual ani o me chu si hai chuan huai lo ne ya si huai te thinrim chuan an tilum ta ni nan soi thin anuk chat tur po mu se om viaw ani o me ti chuan an nu kap triali hian pasal dang po nei to lem lovin a tul pui ta thak maya mau tam tram pui kan tur zo chia he mau tam tram pui awang hian ko then khat phei chu rau san nani hialani tram pui kan tur atang kum tama veile ma chuan zalen na du in nam si pai ten ram mu a mizoram chu ram boy puan ani zui ta thuaya heti hun lai hi mizoramin a hun ton to hun thim berani hial o me tu bo le dolung inkar om kan ni bera vai si pai lau reng reng in hun kan manga nam si pai te pon bang bik chuang lo nam si pai jinga po cherowa tak tak anom ve nual mai khotlang nu nangwaya kan zalen lo ma in khom po thei lo ani bei seina mei si de ve chang chawa curfew reng reng in hun kan manga lo lama la ni se du duing kangkal thei bok si lo thlo mu mal lo le thlo fai that lowa chuan bu le bal ei tla kom hek lo le ram boy pon kan ni tang kum ni han vei le meu chuan trampui kan tuar ani le tareng mai mi pa mei chia soi thei to lo ril trama thi ngot ai chuan ram ba sha jong kan thok chuak suaw mai ani rem chunga po annu fai tur jong in thok chuak ni tin thina annu fadam kho chuan nan a bei ve sham thin Chomir thla chon hulamani a adan ngai te in rem chunga po basalai turin thok chuak le a choma chung zet awa kwal nu chuan a mu fu ta lau maya alai zui ngal mol mola basa chu lai chuak mai tura in ngai lain alai chuak mai thei hau lo alai thuk zela a kong thleng alai nu po chuan lai chuat tu reng ala om lo ko po tlai lam rui to a han beidon san ngot la ni theina she bok si lo mundanga hanjong le turing khuat lai to bok si lo chama ho chu she bera beidong ru tak chung chuan na lai zui le tangat ngata a om thleng vel tura lai nu chuan thil engemaw taka lai fu tatlat mai mihring thisen ang tak hi aron nam chuak triama chu a thil mu chuan makati tirin a ham hai tir viawani riat chian le zual chak na chuan a tuam hneang ni turani tlema han lai le dewa a hai chuak tanol maya thingzung bok ni om taka moi hi ni a chuti ruale ro chuan mihring pianji ang taka puloi si kutle ke ni om taka nei nge bok athil lai chuat chu ngai na shelo zeta thlek vung lai chuan athil lai chuat chu ron tong chuak tamaya ram chung nang hian kamu tui lai min kai harin hliam min siama kanhuaya hian kanu pui polo mania lai zel ro nuam sai ni thi hau lowang alo ti ni o me chutianga thil lai chuina ron tong khum ta ka wang chuan rem chunga chu bakleng kholama ron tlan honga aman ruate potlan san vek nge ni ko chung in to bera chuna tlulut roya ameng pual shu a ni khwa shemu mal lo shima ko chunga tlangwal omang ang te chuan anin laman zon pheita a khwa sikna sa ma a kai zui ngal boka engwanga chutiang om chunge ni la an threder hlom mai si lo zanlama po thenom hnai vai deuh te chuan an len puya hemizan hian a har chuak lo shima ma se atong vai bual thung atong vai na lama chuan abasha khur lai na munte athil lai chu chungchang te chu soi renga atuk zinga chuan tlangwal paruk vel chu rem chunga basha khur lai na lama chuan an tir tangot mai ni rem chunga basha khur chu an zu mutange ya aman ruate ponun hon nge a ma se rem chungan atong vai na thil soi ron mulova a khur lai na monga thisen ni om tak eron hu ni o me
upa beng hlai deuh te chuan rem chhunga chuan rami lai chuak ani nge an ring fura adam chhuah le pon ring lo hlom viava ma se mak deuh mai hian chumi zan thut muan ar khuan hun om vela chuan rem chhunga chu ron thu chuak hlol maya chuta chuan a thil ton chungchang chu ama ngei na soi chuak ta ni a thil ton chungchang a soi chhuah ta ka chuan rem chhunga chuan rami lai chuak ngei ti chu an pom tlang viava chu tiang thu vela ron soi chhuah hnu lok chuan a khua ron sik zui hluain a kai ani zui le maya hemi zan hian an tlai var pui thaka khofing cha rual velin a boral ta ni rem chhunga thil lai chual le anun na hialin tor pha dan chuan khotlanga luan hne viau maya basha lai po kan tim dui hlom maya leilo thei ni bok si lo ma se pathian khongai na zara midang chuan chu tiang thil em chu kan tok ve talo ni nge yang chu tiang thil soi thom hriat tur chu a om zui talo ani tin kholhui laman khosak lai thil thleng chu min hril ta ni ton hriat lor khom bung thum na ziak tu mj dar ngon thu matle ma zong nei le lokang ton hriat lor khom tele kapu ton hriat huanga tele story dang danga mun hming dik tak ka zialan ngai lo chan chu angai thlatu te tan hian tangkai na te chiama nei lo wanga ni pakhata tin thil thleng tam tak khi atong tu te hian soi chhun du zen zen lo thil ten ni hlom bok nen khoming le mun hming hi kan thup tamai thina ni mishing hming ro adik tak vekani a mun hming le khoming kan thup ta ka wang hian thu dik chu dang lam pha chuang lova oi om lo ria lo ngai tokin omani poin kha kha chu nangma ni mimal ngai dan ani ber to mai tin heng ton hriat huang ka han tar lan te hi mit nge in ka wa mu pui bik lova min an ton hriat min hril kha ni ve maya ma se ke ro chuan patling pui pui to in dot mu hlum le phua chop thil mai mai chu min hril ka ring bik lova ke chuan an ton hriat min hril tei ka oya ka ring het mia bokani tuna chuan thupuya lut tranang pakhatna ram huai no pangem ni tuna kan soi tur hi upakiam lova thil ton ani a ram boilai an thil ton dai to khani o me upakiam lova hian kumma salam mai khan kum somriat le pakhat mi ni in chatuan ram min pan santa a pati ti thiam tak ni in a thil ton po hi a soi ngai nom thiam khop mai ama hi nam sipai ni ve in vai sipai kapin aram mu ve zak zaka tuna kan soi tur po hi ram hnuaian in khuar laia thil ton ani tuna ama soyangin soi taila kumsang ka zakwa som sari panga lo in her chuwa meu chuan kei pot langwal pa ngai taka chhir thei ka ni ve to a kumsom ni ka tling ve tareng mai ram boya wangin zirna chun zom thein to hek lo le pol som thleng ba ka kal thei talova ram boi chuan zia oma nekin zualama pan zela khosaka har sain ele barzon hau tak le mai si a mei al kan en lo chawani ber mai aminga tlangwal han ni ve ta ka chuan ma ni ram ta na tha le zung sen chu kain huam ve tak meu mewa nam si pai in pek chu ka thil tum berani ka thil tum dan chu kanu le pa te po ka hril hre ve a kanu chuan min rem ti lo pui hle maya fa pamal kani a kanu ril ru tur chu ko hra thiam viawani kapa ero patling ti taka karil ru put mang chu hra thiamin ka du thlan na chu min za sak khop maya ti chuan kanu rem ti lo chung chuan vai si pai kap turin kan thian ho mi som bor vel tur chu nam si pai te zom turin ram hnuaya kanin pulut ve tange nge ni atoi zong in soi tamai la ram hnuai puk rem changa le mun biru deuh dewa chuan om mun kan khuara kanom na ngaya chuan rei tak kanom ngai lem lo akha tokin mi chul thlama teriakin khuapo kan thlo zau zau boka vai si pai chuan khotin an luak khat deuh veka aka po kanin kap zau zau ram hnuai kan khosak lai hi a hre om thei viau maya film khurangai eme ma kho en lain zanria kan ei fel veka khua thim rual rual chuan kan mu ni zui maya eng chit ngamani box si lo tin kanom na la ram hnuai pilril tak tak alo ni thin bok nen
thom ngai na tom lo tak tak le ngai nom lo tak tak riat tur po tam thin viaw ani trau mai chir chi ti ang reng ram hoi lo wat thom le thlai thom te hi kan riat ngun pol takani o me mei chenui har thom te no pang trap chiao vong vong thom te le patling phun deuh bulbul thom te po kan hre zau zau bok atir lama chuan keipon ka hlau ve thin khop maya ma se una han rei deuh ta ka chuan ngaya ka nei ve mai boka a chan po zantin deuh thom mak sak tak tak kan hriat thin wang ani kan battalion a hian ano pang ber kan hial o me chuti chung chuan a doi ze berero kan bi khau lo a hringa hranin an onin lan lem lo boka tiin kapal zam ve theizel maya patling phanchang pui nia ka hriat te po lo luata wangin zunte hialan che mai thin kha ni a kong le lam taka ngai tu chuan anui za thlak ang reng thin khop mai tum khat chu kan ho tu then khat headquarters lama kon ni a then khat re son ngai tu in kho chung lam panin an chuak boka chumi tum chu puk lian le zawang reng tak biru ang reng tak sia kanin khuar lai ni ria bu ngak chumi paruk vel chau kan ni nge a chun lama chuan ti turom hek lo kanom na puk thlang lama luite te chu dapin zanria me tur kan vai vel mai maya then khatin tumbu khai leng an lo zong bok chak ai le kai kuang vel chu vai khat ei vel kan man ta o me kho en lai zanria ei fel ve ka ngai thina wangin kho sak po kan rel ma viau maya kho chung lam pana chuak ta kan thian te ho chan chin po kan ngai ven ru tham hloma kho chung lu hi ti na mai ni lova vai sipai nan lo mu lau chuan chu ti lau chu ni mai nam sipai te chunga ngat phei hi chuan an nun rong e me ma min mana ni ngat chuan nungdama chua le chu bei se om lo tak hi ni ringot kho thim fel ma deuh chuan zanria po kan ei fel thuaya zanrei kham nu chuan ti turom to hek lo mutbu delin kan bok zala mei zial pa in kan ti sap hloma chu ti lai tak chuan kan tom na puk pia lama chuan mei cheno pang trap hom thom hi aron chuak ta phut mai ni chu heti lai hian khua pola thim chiang lo ani chu tiang thom kan hria ta wang chuan kan ti lai po kan ngoi zui thapa thom ngai ven chuan kan beng kan chikar hloma thom po chu angai te bokin kan hrele ta no pang trap thom nge ani khuala thim chiang chia lo bok nen ram huai ni chu kan ring vak hlom lova kan zinga mi upa se na chuan eng thil nge ni chian tur chuan puk lu kalama chuan awa chuak phaya puk lu ka chuan ding veng vongin a hoi kual vuala aron le zui thuaya eng thil ma mu lo thu soi zui ngal mol mola chingpirinu emo ram sadang ram thom mai ni rin thu soi tel bok chutia puk chung lama ron lut le thut mun re marual vel chia ti chuan puk luka tak mai chuan trap thom chu ron chuak ta phut maya kan phude uzok hlom nge puk luka ni chin maya upa se na din na tak mai khan mei cheno pang kum som bor vel tur hi alo ding reng mai ni chu khua thim deuh chal to bok nen a mel mai mu chiang thei to hek lowi upa se na bok chuan a si det chuan han chun ta a khami truma om ho zong kha chuan a mel mai le a thom hak rong te a samum dan te thleng khan chiang takin kan hmuin kan hre theu o me asam chu dar thleng vel tur chau ni in a buk thaviau maya a kir deuh chiat boka kor fual pol dalam deuh hi ha a par deuh chuai nge a phei kho ka bun lova kelong in a omani ama tak chu a hangang reng viawa a mel po thashan lo rume me mai hian keini ho chu min mel khui mai ni chu tiang lai ram noi pilril kara le ngal mei cheno pangpa ngai ni chu ka ring ta hau lova ka thian te po chuan ka ngai danang tho chun nei ve ka ring atua ma chuan tho chua zai kan rel lova kan thil ton mek chuan min met zoi zo te po ni man na kan mel ve tlok ringot mai ni anu dewa chuan usap danga chuan chu tianga thliringot mai chu ni theina hrelo ni nge yang mei cheno pang omna lama chuan a pen phei ta chata mami khoi khuang ei ni kong bo em ni inu le pa te ming soila inu le pa te bula kan roi don chenia nam deuh thluam hian a han ti a
midang ho zong chuan che chang lo chuan kan lo thlir thapa chu ta le chu mei cheno pang chuan a kut ron phar chuakin usap danga chu a kok tawa maya rum tak hian a mel run runa a thlek kual vela chu ta thok le khata orol rap thlak le tri bai om zet mai kanum na puk chung khok rum rum khop chuan a ron nui ta war mai ni chu apum ruwa le orol chu in tu ha lo tak hi nirngot a thum treng chuai maya upasap danga po arak deuh thota aron tol let rok korok mai ni chu mei cheno pangla chuan kalson tamai lo chuan min kok kwal dun duna anui war boka patling panga vel arualan au thomang mai ring ani upa se na silai chu ron puak ta dur maya mei cheno pang chu pai ang thlor hian hnung lama hlom phei noka chu ta ron thole trualin a khek ruaya upa se na bok chuan a silai chuan a han tin zui le zata khek ruai chung hian kanum na puk chu min chhuah san ta ni hemi zan hi kan tlaiwar chiang viau maya tu ma mu hil ngam kan nom lo min ti thain min siam chet khum che lo ma sela a hun lai bo ro ka kher kha chuan kan hlau tlange mani kei phei chu kam mur chuak veka khosikin min tham thei hialani atuk jing wa triana chuan kan thian te ho rei son la pon non thlenga zanlama kan thil ton vel te chu kan lo hril ve bokka makan ti ve viau mai chu ti ruale ro chuan thil thleng mit ngei nan hu ve miu lova ke ni ang em chuan an hlau ve lo chu mi zana vek chuan kan battalion ho tu te ponon thleng zui ve a chulai mun po chu kan chhuah san zui ngal daya upa se na khan silai met puak bok nen kanom na mun chu him tok to lawa kan ngai bok ani mundanga kan in son nu po hian kan soi chuak fo thina law anga lang du chi si lo khan kan lo hlau hlom viau maya kan bulami te thau kha kan lo thlamon pui mai lo ni jok tu nu ka ngai to le hian kha mei cheno pangkha mishing pa ngai a ko chunga ram hoi lut nge aninga ram hoi pa ngai mei cheno pang mel pu anga ron in lan jok heng zo na hi kala in zot fo thina ni pani na lui kora pitar he thil thleng ve thung hi chu pabiak le na ton ani ve thunga tun nai mai kumsang ni pako kuma ton kha ning he nge tu na hian ama po hi la dam thavia wa ama hi ramwa pe em mai ni a sapo akap ve nual to nge ni kumsang ni pakwa lo in her chuaka hemi kum hian kan khoram thanwong mual kan ti mai thin chu lawatan kan wata aming kan phua chanang tak hian thanwong atam ma thing mun wat kan ni bok nen wa chung po rei viau maya mi wa main ka wat tana mi zo nuwa nu ko khar le bokani mau chu om ve pheu chawani mai he thil ka ton hun tak hi chu mei thla chon hulam ni in thla en hun lai ni nge a ro tui tlama sa po kan dong zau to kalo nei na hi khwa tangin hla em lova dar kar chan ve kalvel chu ni o me nu sham thlo lai ti taka tho tan ni lo in her chuat chuan riak turing ka in puluta karipa puthasiam ero langina thok thung zan ka han mu tur chu thosi len ka lo king reng lo maya thosi la chu amakamak hian an tama mei ka tu khu khlu po chuan azia thei reng lo an pung tual le moti mai tur hian min bom hut reng mai ria ngai na thlot om ta lo chu azana zan chuan ka hole tangot maya in ka thlen le meu chuan zandar kwari nai thuak to khami tumang ma thosi tam kha kala hrengai lo shim ani atu ka chuan angai te bokin riak tur chuan ka thok chuak le a thosi len po ka king chiang ta viau thlam ka thlen rual in eirong ka bol zui nga la cho ero eidona chuma ka da thung rong ka bol masak chan po engdang wang ni lovin bun rei ka du wang ani ber rong te ka bol zo nu chuan thlo lai lampanin lo thlo ka rual zui nga la ka thu chol meu lo ani ber mai nitlak nuwa po kala indu tho tur viau maya thim hmula thlam lampanin ka loi chho ve chawani thlam ka thlen chuan chobel ka chuang kai ma sa te a cho ka chum min nu po a
karila la tram vak lo wang chuan in bual tur le tui choi turin kalo sira lui kor lampan chuan ka chuak phei ta a kalo sir lama hian lui te lian vak lo luanga furwa tui tlak tam lai chuan a lo om tham ve tho ani ka tui kena chuan tui te ka han thal ma sa te te a thla eng viau to nangin si det po ka keng tel thowa a chan po lui kor tak hi a thim de uwang ani tui te ka thal zo nu chuan ka in buala ka si det chu ka ti eng kal boka chutia ka in bual sar lai chuan ka omna bul maya hian ai fir pahni hi ka mute nol maya rang tak chuan ka man zui nga la tui thal na ka siam mau bura chuan ka khung ta tha na tuk thuan me tham lo khor chu ka chak tatlat maya ti chuan le lui kor na lam zo chuan ka kal chho zui ta a kut le lamin si det ka huma le lamin mau bur ka keng boka lungte chu phok chho zelin ka man chho ta zau zawa ka duam tel tela riat lo karin ka local thui man viau mai ka mau bur ken po khat lek lek to a ai fear de uliran ni le nga la ka hlimri ru viau ani mau bur khat lo man tum chuan lui kor chu ka han zo chho le reta ai fear lian deuh ka mu fu nol maya ma se ka man ma chuan lung lian ang reng tak noya lut man lau mai man ngei tum chuan a lu na lung chu pho ngei ka tuma a rit vei phian bok nen thapui tho mewa ka han choi po chuan ka phok kang che chawani beidon san mai ro ka tum lova akam tu lung te naw deuh te chu ka phoka ka bei sau sawa chutia lung lian ang reng tak pho ngei tuma ka boi ve lai chuan ka omna chak lama tang chuan mihring tong thom ka hre tatlat mai ni chu ka thil ti lai po chu ka top zui ngal mak thom lo chuan lam chu ka mel chowa ka omna chak lok hi lui koi ani a engma ka mulo ka thom hriat chu phun bulbul thom ni mai hian ka hria a chutia ka hoi chho lai po chuan a phun bulbul reng ani ka omna lai tak hi lui kor kam thing bukina lia thim na lai ni a thom ka hriat na lamero thlaeng chuan a chun eng deuh rui thung lui kal dang an om ve ni te ka han ring deuh ngota thomero ka chua lem lova thom nei turon lan hun chu ka ngak top ani ber chutia minute khat vel tur ngoi renga ka lo mel tlok lai chuan thom nei tu chu aron lang ta lol mai ma se ka be sei lo lu tuk thilani wang chuan ka phudeu dora lui kor kama chuan ka tol phei rok bok ka omna tanga patling hlam som ve lek tura chuan pitar jang kul mang kheng mai hian tiang hol bau chungin lui kor chu aron zo thlani chu a in thuam dan po chiang takin ka mu thei veka korlum duma ha a pon fen par fual deuh hnal mai hi fenga vai gam chatrial kan tiang chi hian alu chu tuam hlan boka a in thuam dan eng kim chiang takin mu thei vek mai la a mel takero chu ka mu chiang thei mi lawani chu Jupiter la chu a phun vei muara eng thu ber nge soipo ka hre chuang lo hoi chuak ho lo hian a kalna zon tur chau chu mela kha tiang khopa pitar to le jang kul si kha akal chake me maya ka omna zon poron thleng thuaya min kalpel don lai vel phei chuan thok po ka tho thangam lo hialani phun bel chung chuan mirong kalpel ve maya luimong lam zo chuan akal that ang deuh dewa min kalpel nu lok chuan ka tho chuak hoka ka mul thi ding sungin ka mur le chem thina ka ho kong tur lama pan miao wang chuan zuk po thlak ve mai chu ka ngam ta der lo darkar khat chuang ma tur ka nga nu chuan ti deuh sha chung chuan luimong lam chu ka zo thla ta chawa pitari ero wa nei thlak takin ka muzui to lo mai ni chu ka tui chu khai no lin ka lo lam pan chuan ka tlan phei moka thlam ka thlen rual chuan thomno hazui molin ka chakai man chu ipte puya ka khung soka zanria po ei talo chuan kholam pan bok chuan ka ho zui ngal nalani in ka thlen rual chuan ka khua sik ani zui maya ka tlun zui hlua chawlkar khat vel om zet chu ka bok sop ta ome a hnuwa kan nui min hril le danin khami tum khan ka hmai te chu dang war veka ka mit meng po boi veka ni ome khatia ka dam lo chung khan ka manglama kha pitar kha ka mule thina ma se a mele ro chiang takin ka mu thei chuang lo
he ka thil mu chung chang hi ka dam that var nuwa ka soi chuak ta chawa ma se anu le zela po kan lowa chuan ma ni chawing ka riak le ta fowa eng thil dang lam ma ka tong zui to lo ani khapitar kha eng mi nge ni ta ang le mihring pa ngai ni theilo ti chu ka hmu na mun le hun khan a hril fia chiang viau chuan ka hria pathumna aring ul koi midang ton hriat hlir ka soya mani ton hriat kan zeptel ve zau te ang amakina danglam ve ema he tiang thil lo tong ve to emo lo hre ve to in omani chuan komen lama te lo soi ve ula tha ome kumsang ni panga kuma thil thleng dai to kha ni zo ari kan vulna sa thei eme ma anga po kan nga nang yang mai ar pui tui lai ngot po hi somni chong te kan nei thina an tui bom tur po siam se ni heklo kom thlang ram noya te a then chun lo tui bo vel mai maya an boy mo kan ti nuwa te hian an no te te nen kom thlang lama tang hian anon in roi chuak dia dia mai thina ne kanin noya hian parol in ti lei loi hian ar in kan sa kong khar lian tak pakhat kal thein kan siama kan kal fel thlap thin kong khar pakhat ti lo chu lu le chuana om lo ani a chuata po dap kan pha thlapa abang ni se dap ta thuanga tani a sangar laka le ruk ru laka chuan him veng vong takani December ni somni pali zana ni a ka thian te le ka jin te ho nen kanina chuan kanom khoma kanu le pa te ponom ve nge nge kanu chuan kan ar pui tui lai nge mai chu chumi zana kan tur chuan min pe a kan lim tlang viawani ka zen ma thana nen chuan in noya chukin kan ar pui tui lai chu kan zumana kongka po keima nge nga kal le thlap bok kan ar kan tur chu kan tal zui nga la a multe poting kan pu zui nga la kan pu felvek nu chuan zanre khana tin kan da thatari a kanu chuan changban akanga kanu changban kan chu kan ei masale te te a fiam thu te thoin kan hlim tlang dar dar viawani zandar somarin hai thuak to ti chuan kanu le pa chuan muha dam turin pindan lama min lu santa a mutpon mu felman kher om love in hnuai lama kan arte chuan lawan nei ti hriat tak hian an ai talau lau maya an thlok ri phur phur boka ar no te then khatan chiap lau lawa ko kodak lau lau to kanom bok kapa chu pindan lama tang chuan aron tlan chuak thuaya torchlight aron hum chuak tat boka pon lama tlan chuar rual nga la keini ho po chuan kan zui chuak ve nga la urlok zante ni bok nen aruk tu man omani kan ring bera ma se arin kong khar chu aloin kal fel thlapani chu achung lama la chuan tho man na sangei maya kapa chuan rang takin chabi la turin min ti a ke po chu katlan chho ngal thuaya arin kong khar kan hona kan thil mu zet chu amak kan titlang viawani arin chuata chuan kan ar paswal huai berle ar pui pathum no hroi lai te chu an lo tal phur phura ar no ten lo chiap lo lo boka kapa chuan ar pa chu khai kangin ron pe a adang ho po chu aron la chuak zela aron lak kim nu chuan arin kong khar chu kangkal thale thlapa arin hnoi le thlang lam te chu torchlight nen chuan han chun kwal vela eng thil ma mu tur om lo ina chuan kan chowa kan arte chu kan han bel chianga an palingot chuan an hong chu alo koi vek mai ni chu a in vial ngo khi ni ber mai mase makdeu mai hian an la thi hau lowa an tal phur phur reng thova atuk lam thleng poin an la dam reng ani chu cho beran ei thei si lova an cher zo mai don si a Christmas lai lama chuan chung ko choi khom na kan tal taringot mai ni amak ti bak chu soi tur wang viau maya eng thilin nge kan ar ngong kha lo her koi ni ang ke chuan mishing le ram sathil ti chu ani ka ring theilo shrim shrima atira ka soita kang khan mishing le ram satan chuan eng tin ma arin chunga lu dana om lova khoi thei dan po om lo tin ka tiang khopan ngong koina sa si an la dam tlat mai te kha thil mak tak chu ni palina min lo nga karo he thil ve thung hi chu kaputlan chunga thil ton ani ve thunga
ama kaputlan chunga hi kapite u nau zinga nau pang berni in pui ngak tu berani a kan khua ron jin trumin aton hriat lo om sang sang min hril thina chung zinga pakhat chu tuna kan soi tur hi ni ama soyangin soile taila kumsang ka zakwa somriat pathum kuma thil thleng dai to kha ni a he thil thlenga atur tu ber hi ka thian pa ve berani wangin van doina kan to dan le a thlai min ti boi dan chung chang hi ka soi chuak zen zen ngai lova tun tum hi ka voi ni soi chuana chawani ta o me thi trin thla chomalama thil thlenga ni ti kan soi tel sha mange ni khat chu ka thian pathan sanga hian luikal puya min soma hemi ma kar loka hian damlo nei na tlak buak nge ni ani dam kor chuan sanga ro viawani o me ama dam kor chawala ni bok nen ala chak wak don lo ti chu hriat sa renga ni a hundang han rot pui ka tumpo chuan a du der lo mai ka kalpui du lo ni poin ama kal tho chu tum tlat mai si a ama ka ngai tu ve deuh bok nen atuk lama kal dun pui mai chu karem ti ve tange nge ni thilpoi taka thlen nu a ka ngai tu kir le hian a thi tur ai te po ani karing tangot mai ni atuk jing tuk thon ei kham lama chuan zan lama kan ruam han lok ang ngei chuan luikal tur chuan kan thok chuak ta a ka thiana phur le hel hol lutuk chuan ngai te lam lama ti thalo hial mai a phi deuh chenga tuk thon po ei ho lo ni o me cho ero fun ve trat thung kan luikal na tur hi kan kholui lian ve pa ngai takani a midang ten kan hriat thei dan tur chuan tuirial mong lam ti la fu o me tunlai angin motor tela tam hek lo le kein kan kal ngar ngara dar kar ni vel zet tur kan kal nu chuan luipo kan thleng ve ta rama lui tui chu lian in la tam ang reng viawa anu deuh but boka phim khur taka che tangai tur thu po ka soi chuak ve nge ni reivak lo kan thut chol jok nu chuan len po kan deng tran tanga la luimong lam zo zeling kan deng thla zela sangan lo tam vei phiana ngalim le nga sha rual kut pha chen zet tur kan an nuk chuak te chu kan khideu var mai ni chu tianga dar kan hi chuang ma tur kan den nu chuan sanga po kan man tanual mai nga bom ka ken po chu a khat ti hial to a lungpui chunga chuan thut mun remin cho chhun te kan an fak le te a cho chhun kan fak zo nu chuan kan hlot lin thok khat to thu soin ho ka rot zui nga la ka thiana ero chuan du tok mai chu la du lo viau maya ma se ka ti lui tak la tawang chuan min hnial hre ve ta deuh bok nen kanom na thlang lama lian ve pa ngai tak pakhat chu zuden le sha ma du thu soya hei kanom na bulami hi nangin lo deng la ka zu deng lokanga ka lo le chole thuayang ti chuan kan ho zui mai don nia atia kei po chuan a ruam han na chu ka pompui ve maya kanom na bulali chu deng turin ka in buat sai zui ta a ani po kanom na thlang lama chuan a chuk thla zui nga la ka thiana ne na kaning kar hi patling hlam som thum som li vel zet tur chu ni o me ka voi khat den na chuan engma ka man lova deng le tura ka in ruam han ve lai chuan ka thian pa na lam chu ka hoi thla zuaya ani po len deng turin lo in ruam han vel me ka apar thei ang ber chuan ka len po chu ka deng ta a zoi muang chuan ka nuk chuak le a ka len chuan sanga khu nual ti po ka muzui thuaya treu pho ka nu chuak meu chuan ka au chuak lo chawani be sei lo lutuk hian ngatun pathum le ngalim pani lai ka nuk chuak ka kut pha ai sei deuh vek turan ni le ngal nui deuh var chung hian sanga bo ma chuan ka khung ngau ngawa ka thian pa na lam chu ka zuk hoi thla a ka thiana mel mu tu reng om ta hau lo mai ni chu ngai that lo na mak tak ka nei nga la ka len po tumte lo chuan ka the thla to pa ka thiana na lam pan chuan tlan thlak ka rual zui nga la man mo ta ka tlan thla ka ni boka ka thleng zui thuaya ka thian pa chu ka ko vaka ma se min chang tu reng om lo a len deng tur kha chiang takin ka mu a ni som em po liam man lovang a len deng tur chu a che sual ani ka ring ta ber kai te pui a lai chu le a da thla in tu ya chuan zuan lu ka rol ve nga la ali hi lianang reng viawa a thuk mel viau boka a dum deuh kuk mai ani
voi ni voi thum vel kalilu nu chuan ka mu mai theilo voi tam tak kalilu nu chuan van ne siamin limong lam tui pan na la ya chuan alo thutung ut maya ami tameng ko mai boxi a tui phone vel chuan alo soi che bok nen ara pom du takani lo soi thein hek lo le a chip sama thamin har sa takin nga nuk chuak thei sha ma apum chu por lu to a apuma te chuan nemin thei top chuina nun na chan tum chuan ka beya ma se om zia om to lo ka thiana chu a chat thla fel der to ni be sei lo lama van doina kan to ta ka wang chuan rem ruat thiam har po ka ti kher mai khwala chu tlai lam rui to bok nen kai ngai tu boi viu nge nge ni khwa tanga luyom na po tur hian dar kar ni vel zet hun mananga ya tuna ka omna taka tang phei hi chuan dar kar thum zet hun manangai ta ome ko chung lama zual ko kal phot mai chu thabering ka ria a ka thiana ruang po mudrem tir te te in ka puan lukhum ken chuan ka khu tha tha na man mo taka kalangai do na wangin sanga bom le ka len te po ka nu chia veka kai te pui akin ka chem pui ka huma kholam pan chuan kal ka rol zui ta a atira chuan karil ru na em ma lo na chang ka shelo shim shim dar kar khat vel zet tur ka kal nu chuan ni pot la zui ta reng maya lui kal dang mu tur anom bok si lo kamang angru kher mai chutian ni tlak fel nu dewa tang chuan zui tu ka nei ta tlat maya ka hoilet ngel po in engma chu ka mulo ma se thom om tlatani lunglien tak tuya kan ti tlak rik burang te tui dai per chak chak thom le patling han room le hok thin te chu ka re chho tamol mol mai ani voisen har sa view maya achang phei chuan ka hnung lok loka te hian thomaron oma achang le hladeu taka thom hriat tur chu om le ang loya ka thom hriat awang chuan ka kal chak zual sawa nunglam hoi kir pok angam ta ho lo chop le chil hian lo na chuam miron tuam chuak nga la ka chim ta er mai lui po na kong peng ka thlen meu chuan khua thim ti ti der to a chu tiang thil kan tong don ti shelok hek lowi eng tak ngel po kan lo keng der si lo kal kong ero chu ka bel view maya chu chu ka in nga na ni top mai luidung ka pensan atanga thui po kala kalma chuan ka kalsan tak luidung khok rum rum khop chuan ka thian pa ngei mai chu a autrial taruai ruai maya ka minga minong kaulo lawin min lo ngak ro engwang nge min kalsan aron ti treng chuai mai ni chu a orol ka han thezet chu ka ding chota ka tha khur ngal zoi bok ka thian pa o nge ni chu ka hailo ma se ama ni lo ti ka hriat chian na chuan ka tirila fan chuak chiang viau ani ka thei to pa chak chuan ka kal zui le mok ka au thom hriat tur pola om reng ngai thlak shom ka ti em awang chuan ka beng te kan hup le ringot thin chu tianga thui taka kal le nu chuan ka beng hup na po kala thla a au thom hriat tur po om to lo khua po a thim chiang viau to ni kalai tar met eng zau zawin ka kal ve thei zela ma se zui tu ka nei le tlat mai ka nung lama te ka chak lama te le thlang lama te chuan har sati deuh taka thori hroi thom ka hrele thina ke pen thom hriat tur po om bok ka kalna tur chau ka mela ka hoison ngam to lo shim chu tiang khodang hoi ho lo ka kal mok lai chuan ka thiana ngei mai chuan ka hnung lo ka tang hian thian pa min lo hak ro ka ti ni lom ni nga tinge min kal san chara thinrim o tak hian a ron ti a ka phu chiang lu tuk chu ka thlok lo chawani malama chon ka bok phei ro pa ka tre chuak that boka kalai tar po ka met engam talo a thim cha muk mai chu ta okhur dur chung le loide uru thian thian pa engwang nge min ti buai iboral thu midang te hril tura kal ka ni hi ka kal san che ni hleinem i chung te ne na i chanchin kim chang ka hrilangai lom khongai takin min kian san to ro ka ti chuak ve ta shama thom po chu are ngal dukani chu ta kom na pia dewa chuan trapri fai thom lo chuaka akal ha tiela a trapri po zoi tiel bok min kian san don to niang ti chung ka thowa kholam pan bok chuan kal zui le ta a chu ta chin chu boina dang ka tok talo zandar sari borvela khuwa po ka thleng ve shama
khotlang hroi tu te hne na ka thian pa in van doina to dan chu ka hril hre ma sa a chung te po ka hril hre zui nga la chumi zan la la chuan aruang po khotwal tlangwal ten an zon hota ni ke ro ka kal ve ta lo kal ngam chi zia zang ka ni to lo tin a thian pa thlai na zui dan chan chin chumin hril ve bok ton hriat lor khom bung li na ziak tu MJ dar ngon pakhat na alo bi ve kum sang kha zakwa samkwa pathume mo sang kha zakwa samkwa pali kuma thil thleng kha ni taing ka hria a mingin sarkar na chete ka thok ve a primary school zirtir tu ka ni aizol khopuya kumruk chuang ma tur ka tho nu chuan thingtlang lama son chuak ka ni ve tange nge a ka tho na tur khuwa chu Mizoram marlam thingtlang kho kil khor ve ang reng takani chu tiang thu ka hriat tir chuan karil ru po na ve vio maya aizol ne nan inkar la tham la tuk chu ka hu phur lo ka ni ber zirtir tu na chu ka ban san mai don nge tin karil ru po boi hle nge nge a ma se nadang han zong ngot donila kan kumalo tam ve to bok si nupui fanau ka lo nei ve khanglang to bok nen a to pa zong ban san lo mai chu thain ka hrele ta zo ka ni transfer order lo chuwa tanga rei lo te a chuan keipo ka thona tur thingtlang kholam pan chuan ka thok chuak ta nga la aizola tanga kem zale somni vel zeta hla ni zingkar chuak ka ni a tlailam kho thim don ruaya ka thleng ve thei shrama akong chin kan la bel lo bok nen duang kan man mo thei meu lo khotlang hroi tu VC tele ka tho pui tur zirtir tu dang te chuan min lo muak ka VCP na zanria kan kil ho ta a toy zong in soi tamai la khotlang hroi tu te chuan in hun min pe a khotlangin natlangin min khor sak boka heti chung hian VCP pathuam moi te na chuan ga khosa ve no no ni cholkar khata veile meu chuan keipo ka invom hrang ta a hemi ka tho kum hi chuan ka parol kum tluan ta ni he ka tho na khuwa hi thingtlang khuwa ti taka an kho sakala niam ve vio maya in malding po zale somnga bor vel ani ta ome mitamber eizon na chu lo nei ani a nu le pazinga ziak le chhiar thiam tha thum lo po an kat nuk mai school lama ero thopui ten felin an hoi hom boka keipo ka tlang nel thuaya kumchan ve chuang ma ka khosak nu phei chuan khotol mi ria ka in chan to thian tha po ka nei ve tanuala atir lama ka hre te lul nen ka han khosak rei tak nuwa chuan anuam ti berbera ka tang loya a chan po ka nuam ti thin em ramwa le lui kala ol sam em chu ni chu khuwa ka thian kom ngei pani than chung nunga le ramzau te nen phei chuan kaning kop chot hi ni bera nopang exam chola te hian aizolama po ka ho ngai meu lo ka thian te pani nen chuan kan ram chuak dai zela lui kala kan han shat lai leng khopa kum khat vel chau kala khosanangin an khoram chin le lui dung om dan vel te chu ka bel viau to a khomi le sa tam tak ai po in ka bel jok hial ta ve ang bu seng hun lai ni a keipo ka tak sabor som na lo chuakin cholkar khat vel zet tur chu ka bok sopa kadam kor chuan sanga ka rop tlat peka ka len te toy hnum tha in len den ka tum ru viawa kan kholui zinga sanga tam na bernia ka hriat chimluang tia kan soi mai thin chu ka bitum dewani he ka lui kal tumna hian tunma deuh chuan soi neu atam ve vio maya niak lian tak tak te po an lo mu to thina ni ome tin ra le lam ve tanga kuk thomin chhon tiang reng te min makhal tun om zia ti te chu an soi tlang lon berani thina nung lama emo malama emo an thom hriat turom reng si an mani mu turom ngai si lo te po an hre thina ni ome ma se chu tiang an soi thin te chu tun malama thil thleng deuh vek ani he khuwa ka khosak nu hi chuan chu tiang soi thom chu hriat turom to ngai lo tin ka thian te pani nen po tum thum lai riakin len kan deng to eng thil dang lam ma ton hriat kan nei lova thil dang lam deuh han mu la kan nei hek lo khuwa tang hian dar kar khat le chan ve kal zet ani ta ome bu seng lai ti taka
ka thian te pani po lo lama bu seng nan boi ve hle a aram chin le luidung ka bel ve to tho bok nen midang som tum na po ka nei lem lo zir top ni a choma chung chau school kan ka ya school kan ban rual chuan in lama ho zui thuain in siam ka rual zui nga la jing lama ka man ro mo turang ka siam fel sa vek boka ka in pei thuaya ti chuan lendeng turin chimluang lampan chuan ka kal chuak ta ni ti khomon pui tur nei talo chu akal po akal chak via wa hriat lo karin luidung po chu ka po ta thuaya ka tum dan ber chuan zandariat borvel thleng den ka tuma eng po ka in keng lok sa diamani luidung ka po thlak rual chuan cholpo chol khumuang lovin lenden ka rual zui nga la man tur ron wang phar mai luidung ka po thlak na lam hi luinar lamani a luimong lam zo chuan ka deng thla zela beidon lo na tok tur vel chu kaman thla ve zau zawa ma se ni tlak nu thleng po chuan ti tham ka laman bar lo ka sangha bom po la ruak khwai mai ni khua po thim chiang viau to a luimong lam zo chuan kalakal ta zela thla eng bok nen boruak po anuam tan viau maya tin sangha po kaman nem ta deu bok kakal thui tul tula kaman nem tual tuala ka phur tul tul boka hriat lo karing ka thleng thui viau to a chimluangin luilian danga po na ka thleng ta der mai meizuk chol nei zokin luidung zo chho ka rual zui le nga la len po ka deng chho pa zau zau bok chu tianga thui po kala kal chho le ma chuan nung lama thom ka hreta tlat mai thian dun in be bor thom ni mai hian ka hria luikal dang anom ve ni ringin an thom chu ka han ngai chang ren ro na ma se chan chuat tu reng anom lo engwa ka ngai lo chuan kei po ka kal zom le maya chu tianga thui po ka kal chho le ma chuan nung lama thom ka hreta tlat mai thian dun in be bor thom ni mai hian ka hria a luikal dang anom ve ni ringin an thom chu ka han ngai chang ren ro na ma se chan chuat tu reng anom lo engwa ka ngai lo chuan kei po kal zom le maya pen tampo ka pen ma chuan thom bok chu ka hrele ta thom ngai chang chuan ka han ding le a ma se boruak chu re le tloka luiluang thom le ran nung sham thom ti lo chu thom dang ka hre chun zom lo ka beng cheri mai ni ringin len po ka deng chho le zela ma se thil mak ta ka thleng ta tlat mai le len ka hnu chua sangha tangan omem ti en fia ka kun kat lai chuan tuai mo hian ka hnung lama tang hian miron bi pui ve ta tlat mai ni chu ama chu ka mu ho lo nangin a om nge ni ti ero ka tak sa peng tin chuan an hre chiang me mani ti sa pia lam thil hi kan taksa hian hriat theina mak taka lo ne ni o me a pian mang le ruang am chen chuan ka hre thei tlat kei aina paliana asang jok bok lulul chuin kei po chuan len chu ka deng chun zom le zela ka sangaman chu aron bi ve zel boka achang chuan ka dar chunga hian a khaberon ngatin ka ngong te chu aron thok khum le ham thina keima chawin chu luidunga chuan ka om lo ti chu ka hre chiang me mani ka hlau lo ani bi khau lova ka tu khum le hnungjang thla te chu a za thian a za chuai thina ka mul thi po a tho tha sang khop mai ma se an ti vak dan ka hrelo mai zo ka ni tlan chiat vak mai kha om zia om donin ka hrelowa tin ama ber mu turin in lan chuang lo bok nen ka tur lui sham ma ka sanghaman minon bi pui chang phei chuan ka mur chuak vek zel eng thil nge ka ril ru om ti le eng thil nge ka ngai tua po chiang takin ka hre theilowa buala ting ka om te po ni ma na ril ru fim ke kokin ka om lo ti chu ka hre chiang viau maya achan po du tok zai rela hozui nal tur ka ni vei nen len chu kala deng tlau reng si ni ka deng chho zela ka hnung lama mi po chuan ka sanghaman chu min hu pui tum ti hriat tak hian aron bi ve zel boka darkar khat chuang ma tur chu tiang chuan kanin chom chho ta o me a pen thom hriat tur om lova a me le ruang am mu tur om hek lo ma se min uap chura min di purun mai ani
lui dung po na ka thleng chho trep tawng tia chuan engtin emaw tak hian ka har deuh huaia len deng tur chuan ka inruam han zui nga la apart theyang bera den tum chuan ka siam rem sau sawa ma se lui lama deng talo chuan voi le khata ka hnung lama chuan ka vai vir thot maya ka ngai to na mai mai ani lo ti chu ka hre chiang le zual ta ni engthile mo tak chu lau bak leng in atlan chhia ti ka hre maya ka len po chu tum tel tha to lem lovin ka dara ka bat liam noka ka ho zui tawang wang ani anuwa chuan boina dang ka tok zui ta lem lova kha thil kha a hlim chhona khan han hlo vak dan ka hre lova ma se rei tul tula anulam zela ka ngai to chhuah hian ka hlau tul tul mai ani he thil ka ton hnu hian manin lui ka kal le to ngai lo ti in paringai chuan chimluanga thil ton chu min hril pani na mite mu thu khovel nam sang sang te hian mite chanchin soi tur hi an nei nual maya mizo te hi chuan chuti lutukin kan mel hriat ran lo chuti lain he kan ram nei lunga nge kan mizo pa ngei po in mite hi lo tong ve to tlat mai ni chu atong tu paso ma hi khozol khuwa khosa thina ni a khozola ka jin trumin anina ka thlenga mite mu dan chung chang chu he tiang hian min hrilani mite kan ti hian pian sualna wanga taksate satli aringot hi anilo ti ka thil to na tang hian ka chiang zual e me ma mishing pa ngai kan khosak angbok hian chung kuang in ang khosa ve ni po karing het ta mi ani sang kha zakwa som ko pani kuma thil thleng ni ma sela kala hre chiang e me ma ka fa pa upa ber po kum som le pani vel chawala ni a na thok tu om chun chu kan nu pa kan ni maya kan nu pa kan en kol zo tok leilet kan nei ve ni kumbula tang kan nu chu borso mangreng viau maya na po min tho pui thei meu lova keila thana nei ka lo ni bok nen lo fa te hial kan la ka ngai pha lo fa nen tang kopin kan leilet po kan en kol ve ram sham ani ber lo fa pani ka ria ti trum hian ka lo fa te chuan ka leilet che vela ke niak te tak te ten mu thin thuan soi ta zau zau maya anu dewa chuan ke po in ka mu pui ve a no sen piang lim ke niak ai po in te dai zo ka ma se akim ve bi thosi amak pia lama ara pom lek lek hial mai ka leilet kiang vela chuan chu tiang niak chu mu tur tam khop maya eng thil nge ni ang ti kha kan ring thiam meu hlom lo an niak lan da na tang chuan kali le chun pal tlang mun viau ti ro hriat theya sa zu emo ran nung dang han ti do ni la an ke niak ani lo ti chu kan chiang viau loi si a chan po kan niak mu chu mihring ke niak ang chia chia hi ni a ke khong te le ke tang te po aum kim ve thlapani tum khat chu ka hovin kan ria ka hemi tum hian sang zel le ma thana te pani chu karia puya kaleilet omna sir lam dewa hian thlam lian ang reng tak ka sa chu mi thlam pia lama chuan korte tui hi mawin kan la in bual nan le eile ina kan man berani tlai khat chu kan indu thole ya thim hula thlam lam kan loi chawa sang zela chuan khosak rel zui ngalin ma than nen chuan tui choi pa in kan in bual ma sa kan zo nu chuan sang zela chu in bual turin akal ve thung akal liam atanga ri lo te a chuan lau thong ti hriat tak thode ulop lop chung hian ron tlan let le a eng thile mo taka tong ni ringin zona kan lo zot mol mola sang zela tapek chuan mihring te tak te pani kut pha chen or turin kong an lo kan lai mu ni o me mi pa le mei chen ni a kutanin kai rial la ti nge nge keini po chuan kan ve en fia wata ma se engma kan muzui lem lova leilet lama ero ke niak te tak te te tharlam tak tak kan mule zau thin sang zelan mihring te tak te te mu tanga cholkar khat vel liam le orang tia chuan keima in kariak lut le ta thunga kaleilet nei na hi khuwa tangal ha tham tak ni lo ma se aria kan ha tho hi a hlok ka ti wanga ria chil thin ka ni tin hemi tuma keima karia chan chu ka hlo fa chor thin pani te hian na dang khoi lak lo an nei wangin ka hruai tel thei ta lo bukung a min tran to a hruizam nok bukung zem tu ka thian fai ni bera
an ti vut vut thei chi ka ni miau lo wangin muang changin chol kho muang chuang lovin ka thok renga ni tlak nu thleng po chuan kala indu tho sur sur khop mai chu tianga engdang ma ngai tua lem lova na ka tho mol mol lai chuan ka omna hnung lama chuan mei chia le mi pa in besar sar thom ka hre tatlat maya rang takin ka hoi chuak thuaya tu mi hring ma mu ero ka nei lo ka beng cheri mai mai ni nge ti in ka thil ti lai chu ka chhun zom le maya ma se tong thom bok chu ka hrele tatlat mai ka thom hriat chu chik zokin ka han ngai thla a leila matanga lo chuak ani tlatin ka hria bu kungkara chuan kun kat katin ka bi kwal dan dana chuta chuan ani khovela thilmak ka ti ber mai ka hmu tak ni ka omna hnung loka bu kung pakhat chu ron che deuh lai lain mihring te takte te pathum lai mai hi anon chuak ta heu mai ni chu an vai mai chuan ka kut pha chen or chawan ni ome an mel po chiang takin ka hmu theya an pumrua ne na in melo zet thian an mela patling hle a mei che pakhat tel ve nge nge thomnon in bel ve thlapa phei khokemo chapalemo bunan nei lo thunga pakhat chu te fal hle a an fa ni karing ngota mei chia chuan em ni om tak khi aphur ve trata in kai rial chung hian aron chuak den de na an phun ser ser bok ka bei sei phak lo thil ka hmu wang chuan ka hoi ka ho ringot maya nunglam le sirlam hoi zak zak chung chuan an kal ve dat data min hmulo ni ti chu anom dana ka hre thei anom na sirlama chuan ang kal phei zela kei point ka thlir zui zela reilova bu kungkara chuan an pilbo zui ta ni an ma ni hmu thei to lo maila an phun ser ser thomero ka hre zui reng thova in thing haraka har chu meu chuan khuapo thim ruai to a an kalliam na lamte chu en zuin bu kung te chu ka han keu thuak thuaka ma se chung mi te chung kwa te chu ka hmu zui ta lo ani an ken hia ka ro hmu tur om chuk maya chu mi zan chuan ria po riak ta lovin khuwa ka ho ta daya ka thil hmu chung chang chu ka thian te le thenom ho te ka hril ve boka then khat chuan min oi sak lo viau maya ma se an ken hiak hmu tur om thu le fin fia du chuan atuk lama min zui mai turing ka ti a kan thenom pa mangai le siam ki ma chuan atuk lama chuan min zui nge nge a ani pani po chuan ke niak te takte ten han hmu ve meu chuan min ring hlel zui lo chiang khop mai amak ti berber le soinuam ti berber an ni zui ta zo ka ni khami tum ti lo kha chu ka hmu le ngai tamia lova an ke niak ke ro akha to kin hmu tur om reng thung ke niak mai ni lo an ma ni nge chiang taka hmu tang khan mi te hin lo om nge ani ti ka pom ta thlap ani pathum na phei cham hmu thu he thil ve thung hi chu kapu thian pa pungai sanga thil ton ani ve thunga kapu ne nan ti ti truma soi chuani ama soi danangin tar lang le taila he ka thil ton hi hun rei tak liam to mi ni ran lova kumsang ni hulama ka ton chawani chulkari kumani nge nge bok bu ka seng zo nu chuan bu thiar pa in vai thang te ka kam pa ka thlola ya hian thlanwong kung lianang reng tak ka pom ai te deuh tur hi dinga zayata na ka ite ma wangin ka zuata kha ni a akunga buk thabok nen adi pero na phiana azar ka thlak fo thin nge nge ni chun lama chuan bu ka thiar ni lenga tlai lama ero vai thang te kamin zana ka thangkam chu ka vele thina zupol chum deuh le dulwar han o nol nol mai chu a hlimom thin viau mai karia lu ni tangin zanria me tur le tuk thon me tur ba ka rep tur ka ok renga ka me tur da sangin abak jong chu ka rep thazela an thau thakher bok nen an sa po a mui tui khopani zan ni karia zana tang chuan thil dang lamang reng tak ka tong tatlat maya ma se ka mut nu thil thleng zel ani thung patling he hadap dap thom hian ka thlolai chu ron zo chho zan tin maya thlam nam thla khonga ka en ngel po in eng thil ma mu ka nei ngai lo athom ka hriat na zon vel te chu si de ting ka han chun vel thina athom hriat tur om reng si kha atak mu tur ro om ngai ho lova bu ku nga ton che tak ngel po mu tur om ngai lo
o thian khar kharin achang phei chuan ka han zai deuh lung lunga thawm pawh chu re ve le mai zel ani mak deuh mai chu ka men chung zong chuan thawm hriat tur om ngai lova ka mu felta mo tia hian thawm ron om zui zat thin ka men re deuh le thawm ron nei hara chu tiang bokin ka mut ma le thawm ron nei ma ni mai chu tiang reng reng chuan kar kan tluan don ani tareng maya kar to palo ni chuan keipo kholama ho turin ka in buat saya mau tul siamin pol zu po tuli lai ka rep to ka ho don zana chuan vai thang po ka kam am viu maya ka thang ken lu zong zong chu ka kam chuak dapa zan rei khama chuan thang ve in ka thok chuak ta a som chuang zet tur ko ok nge nge kam thazui le mol molin thanglam ka pan le tari a ka sazu o te chu pu fel ngalin ka rep zui ngal zel bok zandar sombor vela chuan thang ve bokin ka chuak le a ama ai chuan ka ok tam hreta zanreya ka ve pe ka ring to lo bok nen ka sut pa ngal zel bok ani ka thlo lai thanwong kung din na chaka ka thangkam ka sut mol mol lai chuan engthile mo hian non vom le kau thina atira chuan thanwong rat la mai mai ni ringin ka ngai sakte chiam lo ma se chu tianga non fu tak fo wa chuan ka ding mara thanwong kung lam chu ka mel tangar maya ka si de chulek chuakin ka han chun eng ta le ka thil mu chuan min bar khai chiang khop mai thanwong kak puya chuan mi pakhat hi lo thu a min lo mel let kar mai ni chu a taksa chu no pangtiat le ka ni a mele ro putara ni dai thunga a mui mul le khabe mul chu a buk chap mai ni tin a mai vun po chu thak khop mai thomno in bel lova ipte puini om tak hi adara bat nianga tildang zong ai makati ber chu ke pakhat chawanei chu ni ake nei chun chu aron thlak thlawei zuara a then lo boka mihring te ang lo takin ake chu alek zong in ombok chu tiangoi renga kanin mel ton reng lai chuan ding chuak thutin thanwong kak pui tang chuan ka omna thanglama chuan ron tum thlata chak maya ka mu lai reng chuan thanglama sot thlau thawa baw chunga chuan a sot lut ta dai ani pile puten phei cham tian lo soi thin chu ninge in ka hreta a baw chunga so lu nu chuan ka han le nu no a ma se mu zui tur om to lo ka ui nu no viu maya han ti vak thei om to hek lo thlola ya chuan ka vak kwal ringot maya chumi zan chuan ka chang tlai wa thak ti la dik berang ma se aron chuak le to hau lo holam dewa ka chuangot mai chu apoi ka ti em ringot maya lo man thei hlawila phei chamalo ni tak tak phei chuan thil tam tak ka di langa lo thlo reng reng hian kanun ka mang lo tur ti in phei cham ninge ya hria ta mu dan chu soyani palina rammi paliana tunami ve thung hi chu kapanu kapikap zingi tonani a aton hriat pakhat phei chu ka ti chhuah to nge kha kapune nan nei tir lai vela tonani a hetiang hian kapi chuan a thil ton dan chu min hril ipunen hian kumsang ka zakwa somsari pani samul pha thlabul lama khan kanin neya tanga thlakhata veile orang tia chuan he thil mak tak hi ka tong ta ni chuti lai chuan ipu te hian tuna iputhang luai te sanghadil siam na mun dam de plui kam khu lawata nan neya ka loilu tangin ni thumvel bak ina kom om love bu seng hun lai in nei kan ni bok nen bu seng kan boi zui nga la bu kan seng zo ta chenga mi pa ho zong in bun thiara kamo puinu uthakiminen pol kan thlo thung tunlai mo din hun le kan hun lai kan din hun kha chu in thlau hai takani kan dam lo na sa hle ni lo chuan kan tluzal mai ngai lo khwal khuwa mel hriat po ni lova ka han loi lut ve roya nam chi pui deuh zong chopin pazona kan han neya mel hriat kan siam chop ta thin kha ni a chial ho nen dang lam na kan nei tamte chiam om lo ve khoi tur le ti tur om renga in chung se karek engkim kan khoya lolam na ni se kan ol chuang big der lo mo fel le thani tur chuan chung zong chu kan ti tul miaw ani
chu tiang thil chu pal tlang zo lovin mi then khat chuan suman chhuah le top mai thina khual khua pasal nei zong a hre om bi ke mani ke ro ka van neya ipu te chung hi mi tha chung kwa tia mi hriat an ni ve bok nen lunglen chang le hre om ti ngoi ngoi chang te chu han nei ve bok thin mai la tlan ka tum ngai lo shim shima ipu te u naw hin parwalang renga nupui nei panin nom to a tlangwal panin la om bok farnu pakhatan nei ve a ani po chuan khual khua pasala nei ve bok ipu te u naw ho chu bu thiarin an boi thei hle maya bula kan thar nem na ro keile uthaki me ro pol thlovin nileng hun kan mang ve thin kan bu thar chu tam tham si a adeng tu turla keini pani chu kan ni mai si a kan hu phur thu kan soi dun fowa kamo puinu uthaki mi po hi khodang mi thoni a ipu te u naw zinga upaber uthang re manu puyani a fa po pani lain nei to a ma se van doi thlak takin an no pan lai nan boral ve ve a ipu ne na kanin nei lai vel hian an rai le me ka thlatame rola ni lo a pai tan vel chawani ni khat chu uthaki mi chu tho nuam meu lova tuk thua nei kham chuan phur lo je thian bung tur chuan in siam ve a ma se ati hlei thei der lo thlam lama han mu ha dam mai tura ka han ti le adu big der mai si lova a thok thei bar bok si lo ama ka ngai ven luata kei point ka thok thei lo chu ni ber chu tiang reng reng chuan kanin thok so don lo ti ka hria a ngen takte hian thlam lama han mu ha dam mai tur chuan ka ti le ta a chu ta je zong min hial hre ta dewani ma na thlam lam pan chuan a chho ta nu nu a kei po chuan au zui lang langin a ziom dewani le zan ria kho sak lo rel mai turing ka hril zuya chon hu hervel zet ka thlo tong tia chuan ni na chun to lo na lam wawmong shula chuan ka inson thlata a engdang ma ngai to lo chuan ka thil ti lai chu ka chun zom mol mola uthaki min zan ria kho sak lo rel mai tura ka ngai wang chuan thlam lam loi chho po ka man mo lem lo ani ni po ko la herliam ruai to a ka ma phel po ka thlo zo trep to kom na thlang lam waw chunga chuan thom ka hrele thina ram sa thom ani ka ring thlangota lautina ka tin lem lo ka thom hriat chu lo nai zela a thom poring sot viau maya mau tliak ri rop rop thom chu lo nai chho zela thlolai ron pan ngei ning ka hria chuta ka thil ti lai chu ka chol sana thom lo chhuatna lam chu ding takhian ka mel thlakal maya chuta le patling pakhat hi aron lang ta hlol mai ni chu tianga mihring hmel ka han mu ta ka chuan ramwak satlia mai ani ringin chik taka en lem lo chuan ka hlo thlo chu ka chhun zom san ta daya chu pa pui ro la chu kom na lam chu ron pan chho ni miang aron hei hadeu dap dapa aurol chu lianin aring thakhop mai ka hlo thlo na thlang loka chuan aron ding ta a ka mit sir chuan ka mu theya ama po en lem lo chuan kha iram chuak ani mo i hlo chamawani mel ve ithim ho ngei don ani kha ka han tingota kho chung mi turia ka ngai ni chuta ni chuan o thum deuh bul hian chome zong ram chuak ani thu soin kan lo chome tle ma zong chu lak min dil zui nga la ke po chuan phal takin me tur na na zong la ro kha mokbon te po lak tu rom kha ka lo ti ve maya ani po chu kom na sir lama phein chome chu vai ni ma na ka indu tholuata en po ka en zui to lo muam da vel zet tur ka thlole nu chuan thlam lama loi chho ka tum ta a chu pa chu engang mel pu nge ni reng reng en chian tuma ka hoi pheinak chuan ka tol hnung dor maya ka au chuak lo kha thil mak tak ani o me wawa tanga ron chuatir khan mi pa ngai ang mai khan ka mu kha ni a ma se alo ni hau lo a palen zia chu rap thlak takani chu palian ane na kanin kar hlat zong chu patling hlam somni borvel chawani o me bu kung te le thlai kung te chuan angal pon chen meu lo alor zu mai ani chu tiang e me ma palian ta chu mihring pa ngai ni karing ta hau lo maya lo na chuan non tuam chuak nga la thlam lam pan chuan atlan chho ta hlop hlopa thlama chuan alum hian kalum lu tani ber mai u thakimi chuan eng thil nge thleng ti min lo zot thuaya soipo ka soi chuak mai theilo
tle maka tak sakhur le ka khabeng khong na sal tukte ziom nu chuan palian tak ka mu thu chu ka soita a chutia ka soilai mek chuan ipute u nau bu thiar po thla manon thleng ve chi a anni hne na po chuan ka thil mu chung chang chu ka hril zui ve nga la heti lai hian khuwa po athimani zui to mai ipute u nau chuan mei chher siamin thlolai chu anzu en fiat ta nga la ma se eng thil danglam manjuk mulova paliana po chu mu tu reng reng lo om to lo ani khatiang eme ma palian kha vo in thleng hian ka mule talova tunlai tongkam takin soidon taila fit som pani chuang mani karing engang mel punge ni ero chiang takin ka shelova khoilai ram hnuaya emo hi chuan nungdama khosak kalaring thina ni ti in rammi paliana mu dan chung chang chu min hril keu kewa kapi thu min hril ka hria ta tang hian ngai dan danglam tak ka nei pha boka nam sang sang te hian million thon thu hin lo nei nual maya keini po hian million kan tiang hi kan lo nei ve rengem ni ang mihring te ang tho hian chung kuang in ang kho sa ve nge mani nang kho samai thin tin khoilai ram hnuaya hian ngen kho sakang zona tam du viau mai ole tuna tan chuan du tok le tap photila ton hriat dang nen kan in tong le theu don nia